oleh poina kan na tur plaster kan khoi do na heng lam si plaster ani to plaster poina kan khoi do na turu le do na ni block rem plaster nan hi chuanin cement dal deuh hlek hi ngaia brick plaster na ina dal angai ni chan chu khik du em awangin cement bag khata trin kuwa balu thapa ngai ni chuan trin kuwa pol tur ani chumi ma chuan heng block kan plaster tur te hi cement tui pa ngai kan chom nuwa cement tuin kan leile potanga chuan kan bel chau do ni mizeu pain na kan tho don chuan ei ngai phot mo biang ai la pon tral lo kan thang so lo
khá khăn na thọ sốt đàn thu ruột chu lâu ni ta ni sốt ta kan na thoi đủ chuan video han cover về kêu te ti chuan han edit thret la rei lo te i zo zung zung i don ni chu vain khá khăn na thọ sốt đàn thu ruột chu alo ni ta ni o voin chu in be se angin karon uang lo ang ring khop maya achan chu ma ni na ni lo wangin karon uang ngam ri lova achan chu helai lukhum sen khum hian min haung ti ka lau de tlat lo male